Manipur-a buaina chhuakin ziaawm lam a la pan tak tak thei lo a, Meitei te chet dan tenawm tak mai pawh a lang chhuak leh ta. Zirtawpni zing khan ralthuam keng Meitei hovin Kuki khua Khawken an bei leh a, mi pathumin nunna an chan bakah mi pahnih aia tlem lovin hliam an tuar bawk. Khawken hi Kangpokpi leh Imphal West District inrina a awm a ni. Nuna chan te hi media ten an tarlan danin kum 67 mi Pidom Khawhai Hawkip te, kum 37 mi Jangpau Tauthang leh kum 52 mi Khaimangui te te an ni a. Pidom Khawhai hi biakina thi a hmuh a niin tharum thawhna a reh a, remna leh muanna a awm theihna turin zingkarah biakinah hian a tawngtai niin khawken khawhruaitute chuan an sawi. An pathum hian ralthuam keng ten silai an hmeh puah chiam hnuah nunna an chan zui nghal a ni. He chetna a Meitei te thil tih dan hi a tenawm hle niin khawken khawtlang hruaitute chuan an sawi a. Police uniform an inbel a, police lirthei an hmang bawk a. Helai bialah hian sipaite chuan silai zawn chhuah beihpui an thlak thin a. Hetia uniform ha an rawn lan takah chuan sipaite an nih ringin khawveng him tura in volunteer te chuan an ṭin san mai a. Sipai chetna do dal zawng hian an awm ngai lovin an thil tih hi an thlawp nia tarlan a ni a. Mahse rawn lut te hi silai zawngtu sipaite an lo ni awzawng lo. Zirtawpni zing dar li leh chanve velah khan ralthuam keng misual 20 vel hian he khua hi an hual a. Silai an hmet puak ta chiam mai a ni awm e. An inthuam danah hian Manipur Police te leh IRB te ni awm tak an ni a. Mahse sipai lamin silai an hmeh puah ve tak hnuah an inthiar fihlim thuai nia sawi a ni. Khawken hi sipai awmna Sangat hei atanga hla vak lo a awm a ni a. Silai hmeh puana thleng tih hriat a nih hnuah hian CRPF leh Gorkha Rifles te chuan he khua hi an pan nghal nia tarlan a ni. Silai hmet puaktute hi sipai an rawn lan takah chuan gypsy panga velin an inthiar fihlim zui nghal a. Police lirthei te chuan pawikhawitute hi kawngah an chhuk tir a. Mahse CRPF ten an lo dan avangin an lirthei hi an tum hmun an thlenpui thei ta lo niin khawtlang hruaitute chuan an sawi tel bawk. He inkanah hian police an inrawlh em tih te, Meitei hel ho an ni chiah em tih erawh chu police lam chuan an sawi chiang leh duh lova. Inpuhna a ni a, chhui chiana finfiah chauh chi ni an ti. Mahse CRPF te erawh chuan a che te hi an sawi chiang thei viau thung. A hmuna thleng hmasa pakhat chuan khua awm te hian silai keng mi pahnih thum vel an hmu a, an zinga pakhat chuan police uniform khaki rawng a ha a, midang zawng chu civil thuamin an inthuam a, khaki uniform ha hi police an ni em tih chu kan hre chiang thei bik lo a ni, a ti a. Khawchhunga che te hi a bul tlangah mi thenkhatin an lo cover tlat bawk a, an ralthuam pawh tha tak tak nia sawiin sipai te pawh an kap tel nin a tarlang a. Hei hian Kuki Students Organisation, KSO laka FIR theh luh a dik tawk loh zia a ti lang thei awm e. Imphal West Police Station-ah KSO te lakah hian FIR theh luh a ni a. Dawtin thu an chhuah a, Kuki firfiak te an thlawpna an lantir rualin sipai leh Manipur Police te an ti hmingchhia tiin an lakah hian thubuai hi theh luh a ni. KSO hian an thuchhuah hian Kuki te beihna Manipur Police Commando te, sipaia Meitei officer awm te chu buaina chhuahna hmun hrang hrangah an inhnam hnawih tiin an tarlang a. FIR thehluttute hian Police leh sipai tih hmingchhiat an tum a ni, an ti a. Hei bakah hian Manipur-a YouTube channel pahnih, an Chief Minister leh Arambai Tengol te nena inzawmna nei tia chhuahtute lakah FIR an thehlut tel bawk a ni. Khawkema buaina chhuah thar leh vang hian Committee on Tribals Unity, Kotu, Sadar Hills chuan Manipur mamawh chawk luhna ber. National Highway 2 chu tiam chin awm lovin Zirtawpni zan atang khan an khar leh nghal a. He kawngpui hi dan chah a nih avangin khar em em awm lovin May ni thum atang khan a ping tawh a. Kawtu hian chawhma dar sawm atanga dar hnih chhung zel kar khat chhung an hawn lailawk hnuah Kuki beihna a chhuah leh tak avangin an khar thu an puang leh ta a ni. Kawtu lam hian sipaiten silai zawn chhuah beipui an thlak kara hetia Meitei te lem changa an che leh hi an dem thu an sawi a. Sorkar laipuiin remna leh muanna a awm theihna tura hma a lak mek karah boruak tisosang zawnga Meitei firfiak ten mi an thah a, in an hal chhunzawm zel chu pawi an tih thu an sawi a. Tun tuma che te hi Meitei firfiak, Arambai Tengol leh Meitei Li pun te niin an tarlang tel bawk a. Union Home Minister chu Meitei firfiak te laka action la turin an ngen tih kotu chuan an sawi tel bawk. Manipur buaina chhui turin CBI te pawhin FIR paruk an theh lut a. Mi sawmawmna Special Investigation Team din fel niin DIG rank-in he team hi a kaihruai dawn a. CBI te hian hnam inkara tharum thawhna chhuak chungchanga thubuai hrang hrang an chhui chiang dawn a. CBI in an chhui tur hi Union Home Minister-in Churachandpur a tlawh tum khan a lo puang tawh nghe nghe a nih kha. CBI lam hi an che chhuak thuaiin a rinawm a. Manipur-ah hian in hal kaihhnawihah ringawt pawh FIR Sangli chuang a lut tawh a, a tam ber chu Imphal West District-ah a ni. Remna leh muanna a awm theihna tura Central sorkarin committee a din thar, Manipur Governor kaihhruai chuan hma an la tan dawn bawk a. Hnam hrang hrangte chu inrema an awm theihna turin inbiakna an neihpui dawn a ni. He committee hian hnam hrang hrang kara inhriatthiamna a awm theihna tur te, awmze nei zawka inbiakna an neih theihna tur te an ngaihtuah dawn niin Ministry of Home Affairs chuan a sawi a. Committee member-ah hian Chief Minister, Minister, MP leh party hrang hranga mla te, sorkar hnathawk hlui atanga social activist te an tel dawn a. Hnam hrang hrang aiawh te an tel kim tura ngai a ni. Heti lai hian Naga lam chuan he buaina chin fel kawnga hmalakna tura rawn an lo phut chhunzawm ve zel bawk a. Meitei te nena buaina hi a reh in, Kuki te hian inrelbawlna hran pawh nei thei ni ta se, buaina dang a irh chhuak lehin a rinawm ta tho. Kuki Zohnam te hi a khawm chuan Churachandpur district an cheng a, a bak tlang ramah Naga te nen hian an inpawlh sawp thung a. Kuki te hian inrelbawlna hrang nei ta se, ram chungchangah Kuki leh Naga te hi buai leh thei dinhmunah an la ding leh tho a nih hmel e. An Chief Minister N Biren Singh-a demna pawh a ring zel. Naga political party pakhat chuan Chief Minister hian tharum thawhna hi a hmet mit thei lo a nih hi tiin bang turin an phut a. A thenin remna leh muanna a awm theihna tur chuan Biren Singh-a anga hnam awn lam bik nei lo hruaitu kan nei a ngai a ni, an ti. Kuki lam phei chuan tharum thawhna hi he pa hian a la ti tawp duh lo lui a ni. Meitei te tharum nena an la chet chhunzawm zel chhan hi Chief Minister berin a khap duh loh vang a ni ti hialin an puh ve bawk. Silai ruk bo chungchang kan tarlang fo a, sipai ten beihpui thlakin sang dawn chu hmu chhuak tawh mah se, an duh aiin an la hmu chhuak chak vak lo te pawh a nih hmel e. Silai ruk dahna tur bawm te an hung ta ringawt a. Hetah hian ralthuam ruk i rawn dah dawn nia an ti a, ralthuam tlai rawh chu a tam lem lo. Meitei lam hian ralthuam pekir lam hi an la hawi vak lo a nih kha. Manipur buaina avanga harsatna tawkte tan Central sorkar chuan tanpuina cheng vaibelchhe 101 chuang pek a nih tur thu a puang chiang ta a. Tun dinhmunah District 13-ah Relief Camp 272 vel awm tawhin, hetah hian mi singthum sangsarih 450 vel an awm mek a. State pawna raltlan chhuak te erawh chu chhiar tel an la ni lo. Internet tihtawpna chungchang Supreme Court-a thubuai thehluh erawh court hian a inrawlh ngaiin a hre lem lo a. An hun tiam chhung chu internet hi an la nei lo leh fo dawn niin a lang bawk e.